Awle tunah chuan National Highway number 31 na kan kal velna hlim thla ka rawn tarlang thung dawn a he highway hi Bihar state chhunga awm a ni a a bul tanna tak chu West Bengal atanga rawn in tan thla in hetah Bihar ah a rawn chhuk thla zel a tichuan Bihar eng emaw chen a tlan hnuah Uttar Pradesh ah lutin Agra ah he kawngpui hi he kawngpui hian Agra a zuk lut ta a ni. He kawngpui thlunzawmtu National Highway hi chi hrang hrang a awm a ehh kan sawi kim vek seng lo vang a. A kawng hi four lane a ni a lehlam lehlamah hian tuna kan tlanna ang tiat vela zau tho lehlamah sawn a awm a duh angin a fiah a lang phah lo deuh va. Kawng hi zauin fimkhur pawh a ngai khawp mai a tlan velah pawh na tlangpui thuin lirthei khalhtute hian an khalh chak em em mai a chu chu fimkhur a ngaihna zual pawh a ni. Kan kalna tur hi ka la sawi chiah lovin ka hria a ehh Khagaria atangin Begusarai ah kan kal dawn a ni. Khagaria atang hian Begusarai hi kilometer 60 vel a ni a. Khagaria chu district hran a ni a, Begusarai pawh district hran tho a ni. Vawiinah hian program in kan kal dawn a, kan video te a fiah tawk lo mai thei a, thirtute pawn min lo hrethiam ul a. Kan sawi tak ang khan National Highway number 31 na hi state pathum te inkalpawhna atana kawng pawimawh tak a ni a. A intanna kan sawi tak ang khan Uttar Pradesh a Unnao hmunah he kawng hi rawn intanin heta Bihar ah a rawn tlan chho va tichuan rawn chho zelin ehh West Bengal ah a lut a West Bengal a Gajol ah he kawngpui hi a tawp a ni state pathum te bungraw in ehh pek tawnna kawng pawimawh tak a ni kan tih tawh kha tin he kawngpui hianin ah khawpui hrang hrang a pal tlang a a kal tawh te chuan kan hria in ka ring a aw tuna kan hmuh ang khan kalkawng hi a zau a ah kawng cross tur tan pawh hian buaithlak na chen a awm a motor an tlan tak tak hi chuan fimkhur pawh a ngai khawp mai a a tlangpui thu in ah motor four wheeler kan tih te hi chuanin a motor te bikah hian ah tlangpui thu in an tlan tak tak hi chuan za chung lam za atanga za chung lam hi an tlan dan tlangpui a ni nge maw tih tur a ni a bike te deuh tan chuan ah 60 70 pawh a chak viau mai. Kan ding lawk a tlan ngar ngar chuan mawng te a lo kham a tin han din ve zeuh zeuh te pawh hi lo nuam a tihian ding lawk a ni. Ka hma sawn gas phur. tlan vu vu mai a a load full load ni turah kan ngai a tlan chak ve khawp mai pawh hi ah kan kalna tur Begusarai ah hian ehh oil refinery center lian deuh mai pakhat a awm a helai hmun hi India ramah pawh refinery lian pawl te zing ami a ni a takin a chanchin te pawh kan la sawi ang a ahh refinery lian tak a ni a chulaia thawktute a thawktute an sawi dan phei chuan eh tunlaia lar em em Russian oil kan tih te ang te pawh Russian crude oil kan tih te ang te pawh eh helai Begusarai ah hian an thlifim te zingah hian a awm a a tel a chutiang chuan helai hi refinery lian tak a ni a heng an thlifim tawh te hi a bikin Bihar leh mi central India U P lam te hi an chawm tlangpui niin an sawi a tin foreign country ah chuan Nepal hian an rawn la bawk ni ten an sawi a chung chu helaia an oil ah Begusarai hmuna an oil thlifim. Sa an thawn chhuah leh dan nia a thawktuten a min hrilh dan chu ni. An pawh ni se hla ka lam chu kan duh tawk ang a, nakin a remchang a awm leh refinery chungchang te pawh kan la sawi tho vang a. Tunah hian kan kan tlan kan tlan mek na hi refinery tuna kan tlan mek na hi National Highway number 31 na a ni kan tih tawh kha. Four lane a ni a a kawng pawh a zau tha a tiang chuan vawiin a Kan sawi tak ang khan he kawng national highway number 31 na hi a thui zawng hi kilometer ahh 168 nia tarlan a ni a. He kawng hianin Delhi thlengin khutah a a zuk kal thei a tin Guwahati te ang te pawh Siliguri te ang te pawh he kawng atang hian a kal vek thei a Delhi atanga by road a motor hmanga Mizoram lam emaw North East lam kal tur chuan he kawng hi an zawh tlangpui a tihian an tlan zel a chutah kan khan. Ehh hemi national highway hian siliguri te guwahati te tlawh ehh pawh chiah lo mahse la highway dang in connecting in tiang khan helai hi central india lam north east tana kalna pawimawh tak pakhat a ni tih te pawh kha lo hre ve lo hre tel ve hrim hrim ta ila tin hei ehh Bihar hi inkalpawhna kawng chungchangah hian tunlai tun hnaiah hian an thang em em mai a bypass road te an ni a an ti a an khawpui ber Patna phei chu district hrang hrangin a hual a chung district hrang hrang ten chuan a hran pah theuh a. Ahh an luhna tur ti mai teh ang ah tiang khan highway lian deuhin an kal tir a ni tin khawpui saw kawngpui four lane hian a kual chhuak vek kual chhuak vek tura ruahman a ni nghe nghe a chutiang chuan project lianpui an kalpui a ah inkalpawhna chungchangah leh ah infrastructure lamah Bihar hianin hma tun kum sawm chhung lek hian a sawn nasa em em a ni tih te ang te pawh kha. Ahh a hmutute zinga mi kan ni a bakah ahh kan awm chinah pawh hian chutiang chuan hmuh theihin a chhang a ni tih lai te kha kan sawi tel duh a ni. An tlan chak thei khawp mai a fimkhur ngai khawp mai keini ang duang speed tan chuan ni tan chuan buang duh te pawh a ni maithei a an rawn per leh fua fua thin a. Highway tlan eng emaw chenah kawng a tha in nuam viau mahsela fimkhur a ngai khawp mai. Kilometer ah speed za chuang vel an rawn tlan tawh hi chuanin side glass a kan hmuh vang vang hi rawn thleng leh thut mai zel bawk si a fimkhur a ngai khawp mai. Nakinah highway te pawh nia kawng tha tak tak ah lirthei te pawh kan la khalh ang a chungah chuan fimkhur thiam a pawimawh khawp mai. Kawng tha ah hian accident te a tam zual emaw tih tur hi a ni tlangpui leh nghal a chuvang chuan ahh bike khalh tu emaw motor dang motor hrim hrim khalh tu te ang te pawh kan fimkhur tlan pawimawh tak zet ni hian ka hria a tunah hian eng khua nge ka hre chiah lo va tuna kawngpui sirah hian rail station a awm a auto kan hmuh ang chi te ang te hi leh a then te chu dawr tih te pawh a ni ang a heng ho hi passenger chang kan tih te kha ania helai kawngpui dungah hian khua a awm lem lo a heng laiah chuan kawngpui atanga zuk pen deuh hlek ngai ang chi hi an ni tlangpui a tlangpui thu chuan kawng dung khua kan tih hi highway ah highway ah ngat phei chuan an awm lo tluk a ni highway atang hian an zuk peng tlangpui a chutiang khua te chu an ehh khua an din dan i ti mai teh ang chu chu an awm dan khawsak dan tlangpui a ni a mihring hi khawi ami nge maw le tih mai tur hi a ni a sawi tak ang khan kawngpui sir hemi highway atanga hla lo ah hian ti hian khua an siam thin a ni mipui himna tan pawh lehlamah chuan a tha viau ni te pawn a hriat a ah highway bulah hian khua hi khat dulin emaw mipui te awm ta hut hut mai sela accident pawh a tamin ka ring a chung avang teng te pawh chu aniang highway atang hian khua hi chu a tlangpui thuin khaw pawnah hian a tlan eh eng nge ni a awm tlangpui ni hian a hriat a central lamah chuan chu chu helai khaw awm dan tlangpui a ni. Engemaw chen kan tlan hnuah toll plaza kan thleng ta a toll plaza hi toll booth tih te pawhin an sawi tho va hemi toll plaza ah hian hemi highway zawh tute hian highway zawh man ti mai ila kan hriatthiam theih dan turin pawisa an chawi thin a ni up down an ni emaw vawikhat one way ni emaw khami zir khan. a ret kha a awm ve a chu chu hemi kawng zawh tu hemi highway zawh tu te hian tiang khan an chawi thin a amaherawhchu two wheeler bik ah hian a awm lo eh chawi a ngai ve lo a two wheeler te chu a sirah hian tawna an zuah a kan tlang mai thin a four wheeler chin ho hi helaiah hian toll booth ah hian pawisa an pek a ngai thin a ni tin eh hemi online hmang hian eh fast track an ti a chu chu lirthei neitute hi chuan a tlangpui thuin an nei tlangpui a khami fast track hmang khan an tlang ta thin a ni helaia pawisa pe lem lo hian fast track ah khan pawisa recharge na tur pawisa khan dah sa a chumi hmang chuan toll plaza ah hian scanner hmangin an lo scan a chu chu chutiang chuan fast track nei ho chu an tlang mai thin a ni. Tunah chuan Begusarai pawh kan lut tan dawn ta a, nasi tak ang khan Begusarai hi district capital a ni a, tunah hian kan lut tan dawn mek a ni, district hrang duang tak te zinga mi a ni ve a Begusarai district hi, kan sawi tak ang khan helai hmun hi. Refinery lian deuh mai awmna a nih vangin a mi cheng te pawh hi tlem chuan an changkang an khawsak phungah pawh an ziahawm deuh ni te pawn a hriat a district dang ai chuan. Kawng lai taka inphun luah kan hmuh saw lei tunah sawn an siam mek a chumi an lei an khaikanna khawl ni awm tak a nia pui khawp mai a he national highway number 31 na a ni kan tih tawh kha he kawng hi Begusarai hi a dan tlang a tichuan hei Begusarai khawpui chhung bikah hian motor vei vak leh lirthei te a tam avangin chumi harsatna sut kian nan chuan ni turah kan ngai a lei tha zet mai an siam a an la siam mek an la siam zo chiah lo va an a thu an siam phei tawh em em mai a a hnuai te hi hmun dangah hian hetiang over bridge hi kan hmu nual tawh thin a amaherawh chu a hnuai an design ang tak hi hetiang tak an design hi ka vawi khat hmuhna a ni kei pawhin a chungah hian double lane in zau takin a kal ang a ih a chungah tichuan a hnuaiah hian eng emaw zat an tlan thei dawn bawk a ni a chung hi ka rin dan mai maiin hemi ahh interstate tlan te leh truck leh eng emaw bungraw phur ho te an tlan na tur a ni tura kan ngai deuh va tin bakah khawtual te pawh an tlan tho vang a heng a hnuai lam kawng hi chu helaia ah bazar a vei vak leh eng emaw tul mamawh leh ah tul chhung dil thei ho tlanna atan a tam zawk hi chuan an hman ka ring a a chungah hian truck leh motor lian dang te ang te hi chu helai Begusarai chhunga ding kher ngai lo ho hi chu an tlan tam zawk a rinawm mah mah a ni. A hnuai pawh hi a zau tha khawp mai a, kawng zau tak a ni a, an ruahmanna hi a fel fai thei khawp mai a, khawpui plan hi an lo ruahman fel mang emaw tih tur a ni a, tihian kawngpui area hi zau tak hian an lo dah sa a, a tirah sorkarin hetiang hian hna a thawk dawn tih hi tuman an hre bikin ka ring lo va. Marawh chu sorkar danah kawngpui area a awm avang khan kha kawngpui area chin bakah mipuiin an pel a nih chuan dan khalh eng nge ni dan kalh a nih tawh avangin sorkar lam tan pawh tuma bit mai ven a ngai lem lo va, a tul a nih chuan kawngpui sira mi tengte pawh hi dawr chhiat chang te pawh an nei reng a ni. Chutiang chuan kawngpui area hi zau tak a tir atangin an lo ruahman tih hi chiang reng mai a, tun hnuah hian an buai lo reng reng a, hna an thawh hnuah pawh hian. Kan sawi tak ang khan a lei hi hei a kual rui mai a, a thui khawp mai a, a tawp thleng hi kan tlan dawn lo leh nghal a, a tawp kan tlan hmain ka peng daih dawn a ni kei phei chu. Duh ang zawng zawng hian a tlan theih ti mai ila a khawi eng khawi lianah pawh hian tlan ila kan thawl em em vek mai a kawng hi a zau tha a nuam a sawi tak ang khan fimkhur erawh a ngai duhna lai laiah driver ten an han tan tawp mai thin bawk a tin a rawn lang leh zawk thin bawk a chutiang lakah chuan infen fimkhur erawh chu a ngai viau thung a ni. Tunah hian kan kalna tur hmun kan thleng dawn hnai tawh a ka thleng tep tawh a la lutuk lova hemi highway atang hian ahh ka peng dawn a ni ka penna tur hi nachina ka sawi lan tak zawk refinery ahh compound ah ka lut dawn a chumi ah chuan ahh refinery. A eng emaw chin ka tlan loh hnuah civil ah ka civil lane ah ka tlan chhuak leng a ka tlanna tur hi ka rawn ti lang zel dawn a ni. Kan hmu thiam maiin ka ring a an leihlawn an lei dawh khi a te tha lo a ni tih hi phul a kual pup mai ti hian nipui lai phei chuan a hnuai hi daihlim daihlim hi belh tham a nia a dai thei em em mai a tin ruah pawh sur sela a hnuai a awm tan chuan ahh ruah hliap tha tak a ni dawn tih kha chiang reng mai a. Tihian tuna kan hmuh ang hian thui tak a la tlang phei a ni he lei hi kilometer fe ni tura sawi ah ni tura ngaih a nia nakinah remchangah hun te kan la nei ni leh kan la zawh ve turah te pawh ngai ta ila kawng a zauh ang ai hian traffic jam pawh a nasa ve tho a awmzia chuan. Kal dan mumal tak tak a awm lo vang hian a khua a kuakna lai piangah a inhnawh mai a, a kuak deuh hlek chuan inhnawh zel mai a, khatiang khan ni vang khan ahh traffic jam a awm ve leh zauh thin a. Tlema traffic tight deuhna hmun han pel hnuah chuan hei kawng a lo fai leh ta viau mai a kan sawi tak ang khan lei hi ti hian a indawh put mai a umm a te chhe lo tih kha a chiang reng mai a heta kan awmna atang hian hla vak lovah ka penna tur thleng dawn hnai a. Hemi tuna rawn lang kawng sira rawn lang gate rawn langah hian ka lut dawn a ni nachina ka sawi ang khan tuna ka gate luhna tur hi refinery awmna refinery gate a ni a ehh hemi chhungah hian a thawktu leh office pawimawh zawng zawng a awm vek a tin public place civil hmun a nih loh vangin a hmun hma pawh a fel faiin a nuam hle mai a. Ahh thawktuten a min hrilh dan chuan hemi refinery chhungah hian family sangkhat chuang an khawsa a ni chumi atang ringawt pawh chuan a len dan tur chu refinery lian tak a ni tih chu kan hrethiam maiin ka ring a thawktu bakah chhungkua te nen chuan. Helai refinery eh refinery compound ah ringawt hian mi sang fe an awm ve dawn tihna a nih chu a hran pahin bazar te pawh an nei a tin pawn lam atang pawhin duh duhin a luh theihin a chhuah theih a bazar te pawh a awm a mall lian tak tak te pawh a awm a tin school te pawh he refinery a thawk tu pual ti mai ila family pual hian eh an din nghe nghe a. Tiang chuan pawn lam mi pawhin tangkai takin an hmang a ni. Tuna kan kalna lai hi chu mipuiina duh duh an tlawh pawh theihna lai a nih vangin ahh chuti lutukin han hmuhnawm tur vak a awm lo va kawngpui pangngai ang kha a ni mai a. Lirthei erawh a tlem ta deuh va sawi tak ang khan a hmun hma hi thing a tam em em mai a thing hmun ti mai ila an phun chawp te chu ni vek tho va hei hian boruak a ti dai khawp mai a nipuiah pawh helai hmun chu a nuam ahh a nuam viau zel a ni helai refinery hmunah hian stadium te a inkhelhna lampang thil chi hrang hrang a awm til a kan sawi sual lovang chutiang chuan helaiah hian sorkar in hmun pawimawh tak mai a nei a ka hriat sual loh chuan ahh mizo family thawktu pakhat tunah hian an awm mek a hming chu sawi lang lo mai ila umm thawktu pakhat a awm a office ah thu a chu chu ih ani bakah hian notice lam Assam leh Nagaland. Pakhat ve ve an awm bawk niin an sawi a chutiang chuan helaiah hian Mizo thawktute pawh an awm a notice lam te pawh an awm tihna a nih chu tun atanga rei vak lovah hian ehh eng nge ni civil ti tawh mai ang hemi refinery compound hi kan chhuak leh anga gate kan gate ah gate a lo awm ang a chu chu kan chhuah leh chiah khan eng nge ni civil ahh civil mi ho awmna ti mai lah khang a ni leh kan thleng leh dawn a ni. Tunah hian gate chu kan thleng leh ta chiah a. Hemi kan chhuah chiah hian civil civil land maw khaw chhung ti leh mai ang Begusarai khaw chhung kan lut leh ta chiah a ni. Tihian kan kal zel anga tun atanga rei vak lovah hian kan kalna tur hmun tak tak kan thleng tawh dawn a hei kawng sir ah ding lampangah hian hei kan hmuh ang hian ah eng nge ni eng thing nge ka hre lo a ding kur ah ding theuh mai a an phun theuh mai a tiang te hi kum tam tak a ding tawh a ni tih a chiang reng mai a heng te hian boruak a vawng dai em em mai a heng lai heng laiah hian umm. Khua khaw lum tak tak lai hi chuan a lum em em mai daihlim te pawh hi lum vek mai a hmarchaw thingphun an lo uar hi tun hnuah hian a tangkai zia leh a nawm zia hmutu leh chhawrtu te an ni ta vek mai a thingphun an lo uar kha an van neih pui ta a ni. Kan kal hun hi khua a lum lutuk tawh lo va boruak pawh a nuam viau mai a ruahman anga kan awm chuan an ruahman dan chuan zan hnih vel Begusarai ah hian kan riak dawn a ni. Heti laiah hian hemi building rawn lanna bulah khian kan peng lut tawh ang.